Chanchin tha Mathaia ziak bung 24na Temple chhiat tur thu. Tin Isua chu Pathian biakin ata a chhuak a, a kal dawn a. Tin a zirtirte chu Pathian biakin te entir turin a hnenah an lo kal a. Ani erawh chuan an hnenah, Heng zawng zawng hi in hmu maw? tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tih chim lova lung intiang reng reng hetah a awm lovang a ti a, a chhang a. Harsatna leh tih duh dana. Tin Olive tlangah chuan a thut laiin zirtirte chu anmahni chauhin a hnenah an kal a, Chung chu engtikah nge a lo awm ang? I lo kal lehna leh khawvel tawpna chhinchhiahna chu eng nge ni ang? Min hrilh rawh, an ti a. Tin, Isuan a chhang a, an hnenah, Tuman an tih der loh nan che u, fimkhur rawh u. Mi tam tak Krista chu ka ni, tiin keimah hming chhalin an lo kal ang a, mi tam tak an tih der dawn si a. Tin, indo thu leh indo thu thang in la hria ang. In mang an loh nan fimkhur rawh u. Chung chu a lo thleng tur reng a ni. Nimahsela, tawpna chu a la ni rih lo vang. Hnam hrang leh hnam hrang an indo vang a, ram hrang leh ram hrang an indo vang a, hmun hrang hrangah ṭam te a tla ang a, lir te a nghing ang. Chung zawng zawng chu nau vei tan tirna a ni. Chu mi hunah chuan hrehawm tuar turin an man tir ang cheu a, an ti hlum ang cheu. Ka hming avangin hnam zawng zawng huat in ni ang. Chu mi hunah chuan mi tam tak an tlu ang a, an inman tir tawn ang a, an inhaw tawn ang. Zawl nei der tam tak pawh an lo chhuak ang a, mi tam tak an ti der ang. Tin, sual a la pun dawn avangin Mi tam zawk hmangaihna chu a la dai ang. Nimahsela, a tawp thlenga tuar peih apiang, chu mi ngei chu chhan damin a awm ang. Tin, he ram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriattirna turin khawvel zawng zawngah hrilhin a awm ang a, chu mi zawhah chuan tawpna chu a lo thleng ang. Rapthlak el teh ang. Chutichuan, tiṭiautute nawm, Zawlnei Daniel a sawi kha, hmun thianghlim a dinga in hmuh hunah chuan a chhiar apiangin a awmzia hre rawh se. Judai rama awmte chu tlangah te tlan bo rawh se. Inchunga in inchunga awm chu a ina eng lo chuh turin chhuk suh se. Tin, lova awm chu a puan chuh turin kir leh suh se. Chung niah chuan raite leh nau naupawmte chung chu a pik ang. Tin, intlan bo hun tur chu thlasika emaw, chawlhniah emaw a lo thlen loh nan tawngtai rawh u. Chu mi hunah chuan hrehawmna nasa tak a awm dawn si a. Chutianga nasa nasa reng reng chu leilung pian tir ata tun thlengin a la awm ngai lo va, a awm pawh engtikah mah a lo awm leh tawh hek lo vang. Tin, chung nite chu tihtawi ni suh sela, mihring reng reng damin an chhuak lo vang. Nimahsela, thlante avang chuan chung nite chu tihtawi a ni ang. Chutih hunah chuan tu pawhin in hnenah, Enteh, Krista chu heta hi a awm emaw, heta hi emaw an tih chuan awi suang che u. Krista derte leh zawlnei derte an lo chhuak dawn si a, chung chuan thei ang sela, tlante meuh pawh an tih derh theih nan chhinchhiahna leh thil mak ropui tak te an ti ang. Ngai teh u, ka hrilh lawk tawh che u hi. Chuti chuan in hnenah ngai teh u, thla lerah a awm an tih cheu chuan kal chhuak su. Pindan chhungrilah te a awm an tih cheu chuan awi duh su. Kawl chhak lamah. a lo phe chhuak a, thlang lam thleng pawhin a lang thin a, mihring fapa lo kal lehna chu chutiang chu a ni dawn si a, khawiah pawh saruang awmna apiangah mul kawlh te pawh an awm khawm ang, mihring fapa lo kal lehna. Nimahsela chung ni hrehawm hnu lawkah chuan ni tih thimin a awm ang a, thla a eng tawh lo vang a, van atangin arsi te a lo tla ang a, van thil tih theihna te chu tihnghin a ni ang. Chutih hunah chuan mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lang ang. Chu mi hunah chuan leia chi tinin an awm te an inchum ang a. Mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chhum chunga lo kal an hmu ang. Tin, a van tirhkoh te chu tawtawrawt ri nasa tak nen a tir chhuak ang. Anni chuan A thlan te chu kawl kil li ata van tawp atanga a tawp lehlam thlengin an lawr khawm ang. Theipui kung atanga zir tur. Tichuan theipui kungah hian a tehkhin thu zir rawh u. A tang a lo no va, a hnah a lo chawr chuan nipui a thaw dawn tih in hre thin. Chutiang bawkin nangni pawhin chung zawng zawng chu in hmuh hun chuan amah chu a lo hnai tawh a, kawngka bul ngeiah a awm tih hria ang che u. Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Chung zawng zawng chu a thlen kim hma lo zawng tunlai chhuan te hi an ral lo vang. Lei leh van a ral anga ka thu erawh chu a ral lo vang. A hun leh ni tuma hriat loh. Nimahsela chu mini leh a hun thu chu pa chauh lo chuan tuman. Vana vantirhkohte pawhin Fapa pawhin an hre lo. Tin, Nova dam lai ang bawk kha mihring Fapa lo kal lehna chu a ni ang. Chung ni tuilet hmate chuan Nova lawnga a luh ni thlengin an eiin an bar a. Nupui pasal an innei thin. Tui a lo let a, an za a lak bo vek hma loh chuan engmah an hre lo va. Mihring fapa lo kal lehna chu chutiang bawk chu a ni ang. Chu mi hunah chuan lovah mi pahnih an awm ang a, pakhat chu kal bo puiin a awm ang a, pakhat chu hnutchhiahin a awm ang. Hmeichhe pahnih buh rawt sawmnaah buh rawt sawmin an buh rawt sawmin an awm ang a, pakhat chu kal bo puiin a awm ang a, pakhat chu hnutchhiahin a awm ang. Chutichuan ngaihven rawh u, eng ni ah nge in Lalpa a lo kal dawn in hre si lo. Nimahsela, hei hi hre rawh u, rukru a lo kal hun tur in neitu in hria sela, a veng anga a in a reh pawh tir lo vang. Chuvangin nangni pawh in ring rengin awm rawh u, in rin loh hunah mihring fapa a lo kal dawn si a. Chhiahhlawh rinawm leh rinawm lo. Bawi rinawm fing tak a puiin a hun apianga an chaw chan tura sem sak tura a chhungte chunga hotu a siama chu tu ber nge ni ang le? A pu a lo kal huna bawi chu tiang tia a rawn hmuh a chu a eng a thawl ang. Tih tak meuhin ka hrilh a cheu, a neih zawng zawng chungah hotu ah a siam ang. Amaherawh chu bawi sual chuan a rilruin Ka pu a lo kal lawk dawn lo ve, tiin a bawihpuite lo vel ta sela. Mi ruite hnenah eiin bar sela, chu bawia pu chu a rin loh nia a hriat loh laiin a lo kal ang a, bung hniah a rawn chhuah ang a, mi ver vekte chan ang a chantir ang. Chutah chuan ṭah leh hathial chu a awm ang. Bung 25 na nula sawm teh khin thu. Chu mi hunah chuan vanram chu nula thianghlim sawm, an khawnvar kenga mo neitu hmuak tura chhuak te nen chuan teh khin a ni tawh ang. An zinga mi panga an a a, panga an fing. A a te chuan an khawnvar te an kenin a tui an keng tel si lo va, a fing te erawh chuan An khawnvar te an keng a, a um te chuan a tui an keng tel bawk a. Tin, mo neitu chu a lo kal har avangin an zaiin an mu thlu a, an lo muhil ta a. Tin, zan lai takah chuan ngai teh u, mo neitu chu a lo kal e, a hmuak turin lo chhuak ru khai, tiin au thawm a lo awm ta a. Chu veleh chuan nula thianghlim ho chu an tho vek a, an khawnvar te chu an buatsaih a. Tin, a a te chuan a fingte hnenah, In khawnvar tui kha min pe ve rawh u, kan khawnvar te a thi dawn e, an ti a. Nimahsela, a fing te chuan, Keini leh nangni tan a daih lo vang e, a zuartute hnenah kal ula lei ve zawk rawh u, tiin an chhang a. Tin, lei tura an kal bo hlan chuan mo neitu chu a lo thleng ta a. Tichuan, a peih te chu amah nen lawi chaw eiin an lut a. Tin, kawng chu an khar ta a. Chu mi hnuah chuan nula thianghlim dangte pawh chu an lo thleng a, Ka pu, ka pu, min hawn sak rawh, an ti a. Ani erawh chuan tih tak meuhin, Ka hrilh a che u, ka hre lo che u a ni, a ti a, a chhang a. Chutichuan ngaihven rawh u, a ni leh a hun chu in hre si lo va, chhiahhlawh pathum leh talent tehkhin thu. Mi ram danga kal dawna Ama bawihte kova a sumte an hnena kawl tir ang chu a ni si a. Bawi pakhat hnenah talent nga a pe a, bawi dang hnenah talent hnih a pe a, bawi dang hnenah talent khat a pe a. An tih theih tawk tur ang zel theuhin a pe a. Tichuan a kal ta a. Tin, talent nga dawngtu chu chung thuah E chung chuan a va sumdawng ta nghal a, talent nga dang a dek chhuak ta a. Chutiang bawkin talent hnih dawngtua pawh chuan talent hnih dang a dek chhuak ta a. Talent khat dawngtu erawh chu a va kal a, lei a lai a, a pu tangka chu a thuk ru ta zawk a. Tin, rei tak hnuah chung bawiho pu chu a lo haw a. An hnenah a sum chanchin a ti fel a, tichuan talent nga dawngtu chu a lo kal a, talent nga dang a rawn keng a, Ka pu, nangin talent nga mi kawl tir kha en teh talent nga dang ka dek chhuak e, a ti a. A pu chuan a hnenah, Bawi tha leh rinawm, i ti tha e, tlem te chungah i rinawm a, tam tak chungah ka awm tir ang che, i pu lawmna a lut rawh, a ti a. Tin, talent hnih dawngtu pawh chu a lo kal a, Ka pu, nangin talent hnih mi kawl tir kha Enteh, talent hnih dang ka dek chhuak e, a ti a. A pu chuan a hnenah, Bawi tha leh rinawm i ti tha e. Tlem te chungah i rinawm a, tam tak chungah ka awm tir ang che. I pu lawmna ah lut rawh, a ti a. Tin, talent khat dawngtu pawh chu a lo kal a, Ka pu, mi ti kher kher i ni tih ka hria che. I tuh lohnaah pawh i at thin a, i tihdarh lohnaah pawh i seng thin a ni. Tichuan, ka hlau va, ka va kal a, i talent kha leiah ka thuk ru a, enteh, i ta ngai kha i hmuh leh hi, a ti a. A pu chuan a hnenah, Bawi sual leh zawm thupa, ka tuh lohnaah pawh ka at a, ka tihdarh lohnaah pawh ka seng thin tih i hria maw? Chuti a nih a hnu ka tangka chu sumdawngtute hnenah lo dah tawh tur i ni. Chutichuan ka lo haw hian ka ta hi a pung nen ka hmu leh tur a ni. Tichuan a talent khat kha laksak ula, talent sawm neitu hnenah pe rawh u. Tu pawh a nei apiang an pek belh chhang a, a lo ngah ang. Tu pawh a nei lo apiang erawh chu a neih chhun pawh an laksak ang. Tin, bawi thahnem lo kha pawn lam thimah chuan paih chhuak rawh u. Chutah chuan ṭah leh ha ṭhial chu a awm ang, a ti a, a chhang a. Khawvel tawpa rorelna. Amaherawh chu mihring fapa hi chu a vantirhkohte zawng zawng nen a ropuina inthuama a lo kal hunah chuan a ropuina thut phah a thu ang a, a hmaah chuan hnam tin an inkhawm ang a, beram vengtuin kel zing ata a beramte hlir angin anni ho chu a hlir ang a, beramte chu a ding lamah a dah ang a, kelte erawh chu a vei lamah a dah ang. Chumi hunah chuan Lalber chuan a ding lama mite hnenah chuan, Ka pa vohbik te u, lo kal ula, khawvel siam tan tir ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u. Ka ril a tamin nangnin ei tur mi pe a, ka tui a halin in tur mi pe a. Mikhual ka niin mi thleng a, saruak ka niin puan mi sin tir a, ka dam lovin mi kan a, tan ina ka awmin ka hnenah in lo kal si a, a la ti ang. Chu mi hunah chuan mi felte chuan, Lalpa, engtikah nge rilṭamin kan hmuh che a? Ei tur kan pek che, tui halin kan hmuh che a, in tur kan pek che. Engtikah nge mikhuala kan hmuh che a, kan thlen che? Saruaka kan hmuh che a, puan kan sintir che. Engtikah nge dam lovin emaw, tan inah emaw kan hmuh che a, i hnena kan lo kal tiin an la chhang ang. Tin Lalber chuan an hnenah, Tih tak meuhin ka hrilh a che u, heng ka unau te berte zinga mi pakhat chunga in tih chu ka chunga ti in ni tiin a la chhang ang. Chu mi zawhah chuan a vei lama mite hnenah pawh chuan an chhe dawng teh u, kum khaw mai Diabola leh a tirhkohte tana buatsaihah chuan mi bo mi kal bosan rawh u. Ka ril aṭamin nangnin ei tur mi pe lo va, ka tui halin in tur mi pe lo va, mikhual ka niin mi thleng lo va, saruak ka niin puan mi sintir lo va, damlo leh tanin a ka awmin mi kan si lo, a la ti ang. Chu mi hunah chuan anni pawhin Lalpa engtikah nge rilṭamin emaw, tuihalin emaw, mikhualin emaw, saruakin emaw, damlovin emaw, taninah emaw kan hmuh che a, rawng kan bawlsak loh che, tiin an la chhang ang. Tin, ani chuan an hnenah, Ti tak meuhin ka hrilh a che u, heng mi te berte zinga mi pakhat chunga in tih lo chu ka chunga ti lo in ni, tiin a la chhang ang. Tin, chung chu kumkhaw hremnaah an kal ang a, mi felte erawh chu kumkhaw nunnaah an kal ang, a ti a. Bung 26na. Isuan phiar. Tin heti hi a ni a, Isuan chung thu zawng zawng chu a sawi zawh chuan a zirtirte hnenah ni hnih a chinah kalhlen kut a lo awm dawn tih in hria a, mihring fapa hi khenbeh turin an mantir dawn a ni, a ti a. Chumi lai chuan Puithiam lal ber Kaiafa an ti a, in hual chhung kawt laiah chuan Puithiam lalte leh vantlang upate chu an inkhawm a. Isua chu ngamthlema man a, a tihhlum theihna turin an inrawn a. Nimahsela, kut chhung chuan ni suh se, chutilo chuan vantlang zingah buaina a lo awm dah ange, an ti a. Bethany-ah Isua hriak thih. Tin, Isua chu Bethany khuaah phar Simona ina a awm laiin hmeichhe pakhat alabasta bawma hriak rimtui loh to tak kengin a hnenah a lo kal a, a chawkil laiin a lu ah a lei a. Nimahsela, zirtirte chuan chu chu an hmuhin an thinur a, Enga tan nge hetia a tih boral mai mai ni? He hriak hi man tam taka hralh a, mi retheite hnenah pek theih a ni si a, an ti a. Isua erawh chuan chu chu a hriatin an hnenah, Hmeichhia hi engah nge in tih buai ni? Ka chungah hian thil tha tak a ti a ni. Mi retheite chu kumkhua in hnena awm an ni alawm. Kei erawh chu kumkhua in hnena awm tur ka ni lo. He hriak rimtui ka taksa a leih hi phum tura mi buatsaih turin a ti a nih hi. Ti tak meuhin ka hrilh a che u. Khawvel zawng zawngah khawiah pawh he chanchin tha hi an hrilhna apiangah he hmeichhe thil tih pawh hi amah hriat rengna turin an sawi ve zel ang, a ti a. Judan Isua man tir a rem ti. Chu mi hnuah chuan 12 te zinga mi pakhat, Juda Iskariot-a an tia chu puithiam lalte hnenah a kal a, Amah chu ka mantir ang che u a, eng nge mi pek ang? a ti a. Tin, tangka 30 an buksak ta a. Chu mi chinah chuan mantirna remchang a zawng ta a, a zirtirte nen kal hlen kut chaw. Tin, chhangdawi dim tel lo ni ni hmasa berah chuan zirtirte chu Isua hnenah an lo kal a, Kal hlen kut chaw eina turin khawiah nge buatsaih sak che ila i duh an ti a. Tin, ani chuan khawpuiah tu emaw hnenah kal ula, a hnenah zirtirtu chuan ka hun a hnai ta a, ka zirtirte nen kal hlen kut i inah kan kut ange a ti e, va ti ang che u a ti a. Tin, Isua'n an hnenah a tih angin zirtirte chuan an ti a. Kalhlen kut chaw chu an buatsaih ta a, tin khua a lo tlai lam chuan zirtir 12 te nen chaw an kil a, tin an ei laiin ani chuan ti tak meuhin ka hrilh a che u, in zinga mi pakhat hian mi man tir ang a ti a, tin an lungngai ta em em a, a hnenah Lalpa keimah em ni an ti ta theuh a, tin ani chuan Thleng mi zenpuitu ngei chuan mi man tir ang. Mihring fapa hi a chanchin an ziak ang tak khan a kal dawn a ni. Nimahsela, mihring fapa man tirtu tur mihring chung chu a pik e. Chu mihring chu piang suh sela a tan a tha zawk ang tiin a chhang a. Tin, a man tirtu tur Juda chuan a chhang a, Rabbi, keimah em ni? a ti a. Ani chuan a hnenah, Ni e, a ti a. Lalpa zanriah. Tin, an ei laiin Isua'n chhang a la a, mal a sawmsak a, a phel a. Tin, zirtirte hnenah chuan a pe a, La ula ei rawh u, hei hi ka taksa a ni, a ti a. Tin, no a la a, lawmthu a sawi a, an hnenah a pe a, In zaiin in rawh u, hei hi ka thisen sualte ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni. Nimahsela, ka hrilh a che u. Ka pa ramah nangmahni nena a thar ka in ni a thlen hma loh zawng, tuna chinah grape hrui rah ami hi ka in leh tawh lovang, a ti a. Tin, hla an sak zawhin an chhuak a, Olive tlangah chuan an kal ta a. Petera'n Isua a phat tur thu. Tin, Isua'n an hnenah, Zaninah hian in zaiin ka chung thu-ah lung ni lovin in awm vek ang. Beram vengtu chu ka vuah ang a, beram rual chu an dar ang tih ziak a ni si a. Nimahsela, ka thawh leh hnuin Galili ramah in hmaah ka kal ang, a ti a. Petera erawh chuan a hnenah, An zaiin i chung thu-ah lung ni lovin awm mah sela, kei zawng lung ni lovin ka awm tawp lovang, tiin a chhang a. Isua'n a hnenah, Ti tak meuhin ka hrilh a che, zaninah hian ar a khuan hmain nangin vawi thum mi phat ang, a ti a. Petera'n a hnenah, I thihnaah chuan ka thi ve dawn mah ila. I thihnaah chuan thi ve dawn mah ila ka phat tawp lovang che, a ti a. Chutiang bawk chuan zirtirte zawng zawng chu an ti ta theuh a. Zirtirte zawng zawng chuan an ti ta theuh a. Gethsemane huana Isua tawngtai. Chu mizoah chuan Isua chu anni ho nen hmun pakhat Gethsemane an tih chu an thleng a. Tin, ani chuan a zirtirte hnenah, Sawta ka va tawngtai chhung zawng hetah hian lo thu rawh u, a ti a. Tin, Petera leh Zebedaia fapate pahnih chu a hruai a, a lungngaiin a lo mang ang ta em em a. Tin, an hnenah, Ka rilru a lungngai em em a, thihna khawp hial a ni. Hetah hian awm ula, mi venpui rawh u, a ti a. Tin, tlemin hma lamah a va kal hlek a, A bawk khup a, Aw ka pa, a theih chuan he no hian mi pel lul rawh se. Nimahsela, keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se, tiin a tawngtai a. Tin, zirtirte hnenah chuan a lo kal a, anni chu muhilin a rawn hmu a. Tichuan, Petera hnenah, Ekhai, nangin darkar khat pawh mi venpui thei lo a ni maw? Thlemna in luh loh nan inring rengin tawngtai rawh u. Thlarau zawngin a peih a, tisa erawh chu a chak lo a ni, a ti a. Tin, vawi hnihna a va kal a, a tawngtai leh a, Aw ka pa, ka in loh va, hei hian mi pelh theih lul loh chuan nangma thu thu ni rawh se, a ti a. Tin, a lo kal leh a, anni ho chu muhilin a rawn hmu leh a, an mut a chhuak hle si a. Tin, a kalsan leh a, a vawi thumna a thusawi ngai sawiin a tawngtai leh a. Chu mizoah chuan zirtirte hnenah a lo kal leh a, an hnenah, Tunah zawng muhil ula, chawl tawh rawh u. Ngai teh u, a hun chu a lo thleng ta a, mihring fapa hi misualte kutah an mantir dawn hi. Tho ula, i kal ang u, en teh u, mi mantirtu tur chu a lo hnaih tak hi, a ti a. Isua'n man. Tin, a la sawi lai mekin Juda 12 te zinga mi pakhat chu a lo thleng ta a. Ama rual chuan puithiam lalte leh lehkha ziaktute leh upate hnen ata mipui tam tak khandaih leh talh tum kengin an lo thleng bawk a. Tin, a mantirtu tur chuan chhinchhiahna tur a lo hrilh lawk diam a, Ka fawh apiang chu amah a ni ang, man ang che u, tiin. Tichuan Isua chu a va pan ta nghal a, Chibai Rabbi, tiin a fawp ta ngawih ngawih a. Tin, Isua'n a hnenah, Thiana, i rawn kal chhan chu ti rawh, a ti a. Chu veleh Isua chu an chelh a, an man ta a. Tin, ngaiteh, Isua hote zinga pakhat chuan a kutin a ban a, a khan daih a phawi a, Puithiam Lalber bawi chu a sat a, a beng a sahthlak sak a. Tin, Isuan a hnenah, I khan daih kha a dahna ah dah leh rawh, khan daih ruaitu zawng zawng chu khan daih vekah an thi dawn si a. Tunah pawh vantirhkoh sangruk hmun sawm leh hmun hnih aia tam zawk mi rawn tirhsak turin ka pa hnenah ngen thei lovin mi ring em ni le? Nimahsela, ngen ang ila, Engtin nge Pathian lehkha thu hetianga lo awm tur thu hi a thlen thei ang le? a ti a. Chu mi lai tak chuan Isua'n mipuite hnenah chuan khandaih te talh tum te kengin, Suah hmang man man tur ang maiin min man turin in lo chhuak a ni maw? Pathian biakinah nitin zirtirin ka thu thin a, min man si lo va. Nimahsela, zawlnei lehkha thute chu a lo thlen theihna turin heng zawng zawng hi a lo awm ta a nih hi, a ti a. Chumi lai chuan zirtirte zawng zawng chuan amah chu an thlah thlam a, an tlan bo ta vek a. Sanhedrin hmaah Isua an hruai. Tin, Isua mantute chuan Puithiam Lalber Kaiafa ina lehkha ziaktute leh Upate awmkhawmnaah chuan ani chu an hruai ta a. Nimahsela, Petera'n hla tak atangin amah chu a zui a. Puithiam Lalber inhual chhung kawt lai thlengin tin a va lut a, a tawpna hmu turin chhiahhlawhte zingah a thu ve a. Tin, amah an tihhlum theihna turin Puithiam Lalte leh roreltu ho zawng zawng chuan Isua hekna an zawng a, hretu der tam tak lo kal mahsela, an hmu si lo. Nakinah erawh chuan mi pahnih an lo kal a, he mi hian Pathian biak in hi thatna thata eh thiata ni thum chhunga sa leh thei ka ni a ti e an ti a. Tichuan Puithiam Lalber chu a ding chhuak a, a hnenah, Engmahin i chhang lo maw? Heng hian an hekna che hi engtizia nge ni? a ti a. Isua erawh chu a ngawi reng a, tin Puithiam Lalber chuan a hnenah, Pathian nungchhalin thu ka pe a che. Krista Pathian Fapa chu i ni emaw? Min hrilh rawh, a ti a. Isua'n a hnenah, Ni e, nimahsela ka hrilh a che. Tun hnuah mihring Fapa hi thil tih theihna ding lama thu a, van chhum chunga lo kal in la hmu dawn a ni, a ti a. Tin, Puithiam Lalber chuan a silfen te a pawt thler a, Pathian a sawi chhe ta. A sawi chhe ta a, Hretu dang engah nge kan ngaihtuah ang? Ngaite u Pathian a sawi chhiat zia chu tunah in hre tawh e. Engtin nge in ngaih? a ti a, anni chuan thi tlak a ni tiin an chhang a. Tin, a hmaiah chil an chhak a, an hnek a. Thenkhat chuan, Nang Krista, tuin nge beng che min hrilh rawh tiin an beng a. Petera'n Isua a phat. Tin, Petera chu pawnah inhual chhung kawt laiah chuan a thu a. Tin, nula pakhat a hnenah a lo kal a, Nang pawh Isua Galili rama mi hnena awm kha i nih hi, a ti a. Ani erawh chuan i thusawi chu ka hre hauh lo mai, tiin an za a hmaah a pha a. Tin, su hmuna a va chhuah vel leh nula dangin ani chu a hmu a. Chuta awmte hnenah chuan, He mi pawh hi Isua, Nazareth mi hnena awm kha a nih hi, a ti a. Tin, chu mihring chu ka hre lo, tiin chhechhamin a pha leh a. Tin, rei lo te a chinah a kianga dingte chuan Petera hnenah, Nang pawh an zinga mi i ni ngei mai, i tawngah a hriat alawm, an ti a. Tin, ani chuan, Chu mihring chu ka hre lo, tiin an chhia inlawhin chhia a chham ta a. Tin, ar a khuang ta nghal a. Tin, Petera chuan, Isua'n, Ar a khuan hmain nangin vawi thum mi phat ang, a tih thu kha a lo hre leh ta a. Tin, a chhuak a, a tap ta zawih zawih a. Bung 27na, Isua Pilata hnenah an hruai. Tin, zing a lo nih chuan Puithiam Lalte leh Vantlang upate zawng zawng chu Isua tihlum turin a chung thu-ah an inrawn a. Tin, an phuar a, an hruai a, ram awptu Pilata hnenah an pe ta a. Juda thi thu. Tin, Juda a mantirtu khan Isua chu thiam loh an chantir tih a hriat veleh a inchhir a. Tangka 30 kha Puithiam Lalte leh upate hnenah chuan a rawn la leh a. Mi mithiam thisen ka mantir kha thil ka lo tisual a ni, a ti a. Anni erawh chuan chu chu kan tan eng nge pawi ang? Nangin i tih tiin ti rawh an tih san a. Tin ani chuan tangka chu hmun thianghlimah chuan a paih lut a, a kal bo va, a va inawk hlum ta a. Tin puithiam lalte chuan tangka te chu an la a, Hei hi thawhlawm bawma dah a thiang lo ve, thisen man a ni si a, an ti a. Tichuan an inrawn a, mikhualte phumna turin bel vawtu hmun chu an lei ta a. Chuvang chuan a ni chu mi hmun chu tun thlenga thisen hmun an tih tak ni. Chumi lai chuan zawlnei Jeremian, Tin tangka 30 an chhiar a man Israel thlah tuten emaw an chhiar a man chu an la a, Lalpan min tiam angin bel vawtu hmun man atan an pe a, tia sawi kha a lo thleng a ni. Pilatan Isua a chhal. Tin, Isua chu ram awptu hmaah chuan a ding a. Tin, ram awptu chuan, Judate lal i ni em? tiin a zawt a. Tin, Isuan a hnenah, Ni e, a ti a. Tin, puithiam lalte leh upaten an hek laiin engmahin a chhang lo va. Tichuan, Pilatan a hnenah, An hekna zozai che hi i hre lo vem ni? a ti a. Tin, kam khat maiin a chhang lo va. Chutichuan, ram awptu chuan mak a ti hle a, Isua thi tur a tih a ni. Tin, ram awptuin kut nia chuan mi tang pakhat an duh apiang mipuite chu a chhuahsak thin a. Tin, chumi lai chuan mi tang hming thang tak Baraba an tih chu an nei a. Chumi chuan an rawn inkhawm chuan Pilatan an hnenah, Tunge chhuahsak cheu la in duh Baraba nge Isua Krista an ti a chu? a ti a. Isikna avangin ani chu an mantir tih a hre si a. Tin, rorelna thut phahah chuan a thut laiin a nupuiin, Kha mi fel tak chungah khan engmah ti suh, vawiinah hian amah avangin mumangah thil tam tak ka tuar a ni, tiin a chhang a. Tin, puithiam lalte leh unaupa ten Baraba dila Isua tiboral turin mipuite chu an thlem a. Ram awptu erawh chuan anni ho chu a bia a, anni pahnih chu a tu zawk nge chhuahsak cheu la in duh an ti leh a. Tin, anni chuan Baraba an ti a. Pilatan an hnenah, Isua Krista an tih hi engtin nge ka tih tak ang le? a ti a. An zaiin ani chu Kraws-ah khen beh tir rawh an ti a. Tin, ani chuan, Engah maw? Enge a tihsual ni? a ti a. Nimahsela, anni ho chu Kraws-ah khen beh tir rawh tiin an au chiam a. Tichuan, Pilata chuan engmah a ti thei lo va, a buai deuh deuh zawk dawn tih a hriatin tui a la a. Mipui ho hmaah chuan a kut a sil a, He mi fel thisenah hian ka thiang e, nangnin in tih tiin ti rawh u, a ti a. Tin, vantlang zawng zawng chuan a thisen chu keimahni chungah leh kan fate chungah awm rawh se, tiin an chhang a. Chu mizoah chuan Baraba chu a chhuahsak a, Isua erawh chu a vua a, Kraws-a khenbeh turin a pe ta a. Sipaiten Isua nuihza siam nan an hmang. Chu mizoah chuan ram awptu sipaite chuan Isua chu lal inah an hruai lut a, an pawla mi zawng zawng a hnenah an ko khawm a. Tichuan, a puan te an hlih sak a, puan sen an sin tir a, tin hling lukhum an phiar a, an khum tir a, a kut ding lamin luang an ken tir a, a hmaah ṭhingṭhi a chibai Juda te lal tiin nuihza siam nan an hmang a, tin amah chu chil an chhak a, luang chu an lak sak a, a lu ah chuan an vua a, tin nuihza siam nan an hman zawh zawhin puan chu an hlih sak a, ama puan te chu an sin tir leh a, kraws a khen beh turin an hruai ta a. Isua kraws a khen beh thu tin an lal an kal chhuah laiin Kurini khua mi a hming Simona an hmu a, chu mi chu a kraws pu turin an man a. Tin, Golgotha an tih hmun an lo thlenin chu chu luruh hmun tihna a ni. Uaiin thur englo kha nena pawlh a in turin an pe a, nimahsela a tem veleh a in duh ta lo va. Tin, Kraws-a an khen beh zawhin thum vawrin a silhfen te chu an insem a. Tin, chutah chuan an thu a, an veng a. A hekna, He mi hi Isua, Juda-te lal a ni, tih a ziak. A lu chunga an ah an bel a. Tin, a rual chuan suamhmang pahnih an kheng bet ve a, a ding lamah pakhat, a vei lamah pakhat. Tin, mi vei apiangte chuan an lu thingin, Nang Pathian biak in chhiata ni thuma sa lehtu ti danglam rawh. Pathian fapa i nih chuan Kraws ata kha lo chhuk ta che, tiin an ti el a. Chutiang bawkin puithiam lalte chuan lehkha ziaktute nen ti elin, Midang mah a ti dam thin a, mahni a intidam thei si lo. Israel lal a ni alawm, tunah hian Kraws ata chu lo chhuk ang hmiang. Tichuan amah chu kan ring ang. Pathian a ring alawm, amah hi a duh chuan tunah hian chhandam chhandam rawh se, Pathian fapa ka ni a ti si a, an ti a. Suamhmang an khen ve ve te pawh chuan chutiang bawk chuan an ti el a. Isua thi tin chawfak hun a chin Behliang mun hun thlengin khawvel a lo thim ta vek a. Tin Behliang mun hun lai vel chuan Isua chu vaw aw ring takin Eloi Eloi lama sabakthani tiin a au chhuak a. Chu chu ka Pathian ka Pathian engah nge mi kalsan tihna a ni. Tin, a kianga ding thenkhatte chuan chu chu an hriatin, He mi hian Eliza a ko a ni, an ti a. Tin, an zinga mi pakhat chu a tlan ta nghal a, sponge a la a, uaiin thurin a chiah khat a, tiangah a tar a, a han intir a. Tin, midangte chuan an Awm rawh se, amah la thla turin Eliza a lo kal emaw i en ang u, an ti a. Tin, Isua chu aw ring takin a au leh a, a thlarau a thlah ta a. Tin, ngaiteh, Pathian biakin puanzar chu a chung lam atangin a hnuai lam thlengin a lo thler chhuak ta a. Tin, lir te a lo nghing a, lungpui te a lo khi chat a. Thlan te a lo inhawng a, mi thianghlim muhil tawh te taksa tam tak pawh kaihthawhin a awm ta a. Chungte chu a thawh leh hnuah chuan thlan ata lo chhuakin khaw thianghlimah chuan an lut a, mi tam tak hnenah an inlar ta a. Tin, sipai zahotu leh a hnena Isua venga awm ve te chuan lirnghing leh Thil awmzia te chu an hmuhin an hlau ta em em a, he mi hi Pathian fapa a ni ngei mai an ti a. Tin, chutah chuan hmeichhe tam tak a rawngbâwl sak chung zela Galili ram aṭanga Isua rawn zuitute chu an awm a, hla tak aṭangin an thlir a. Chung zingah chuan Mari Magdalini te, Mari, Jakoba leh Josea nu te, Jebedaia fapa te nu leh nu te an tel a. Isua an phum. Tin, tlai lama lo nih chuan mi hausa a hming Josefa Arimathai khua mi a lo kal a, amah ngei pawh chu Isua zirtir a ni a. Chu mi chu Pilata hnenah a va kal a, Isua ruang chu a dil a. Tin, Pilatan pe turin thu a pe a. Tichuan, Josefa chuan ruang chu a la a, puan zai sin fai takin a tuam a, ama thlan thar lung a ker kuakah chuan a zalh a. A thlan kawngka ah chuan lung lian tak a lum a a kalh a kal ta a tin chutah chuan Mary Magdalene leh Mary dang chu an awm a thlan hma zawnah chuan an thu a thlan veng tu tur tin a tukah chuan chu chu inrinni zawk tur a ni puithiam lal te leh Farisai te chu Pilata hnenah an awm khawm huai huai a ka pu chu tih der tu chuan. A dam lai khan ni thum chinah ka tho leh ang a ti tih kan hre reng a. Chutichuan chuan thlan chu ni thum ni thlenga veng tha turin thu pe rawh. Chuti lo chuan a zirtirte namah chu an va ru hlauh ang a. Vantlang hnenah mitthi zinga ta a tho leh ta a ni an ti dah ang e. Tichuan tihderna hnuhnung zawk chu a hmasa ai khan a tha lo lehzual ang an ti a. Pilatan an hnenah vengtu sipaite in nei alawm kal ula. In theih ang angin ven that tir ta che u, a ti a. Chutichuan chuan vengtu sipaite nen an va kal a, thlan chu an va en that tir a, lung chu an chhinchhiah a. Bung 28na thawh lehna. Tin, chawlhni tlai takah ni sarih ni hmasa ber. tura khua a var dawnin Mari Magdalini leh Mari dang chu thlan en turin an kal a. Tin, ngaiteh lir nasa takin a lo nghing a, Lalpa vantirhkoh van ata a lo chhuk a, lung chu rawn lum sawn a, a chungah a thu ta a. A hmel awmzia chu kawl phe ang a ni a, a silhfen chu vur angin a var a, amah an hlauh avangin vengtute chu an khur a, mithi ang maiin an lo awm ta a. Tin, vantirhkoh chuan hmeichhiate chu a bia a, an hnenah, Nangni chuan hlau suh u, Isua an khenbeh a kha inzawng tih ka hria e, hetah a awm tawh lo ve, a sawi ang ngeiin a thawh leh tawh kha, a mutna hmun hi rawn en teh mah u. Tin, kal thuai ula a zirtirte hnenah mithi zinga ta a tho leh ta a ni. Ngaite u Galili ramah in hmaah a kal e, chutah chuan amah chu in hmu ang tiin hrilh rawh u. Ngaite u, ka hrilh tawh che u hi, a ti a. Tin, hlau leh lawm em em chungin thlan atang chuan an kal thuai thuai a, a zirtirte hrilh turin an tlan ta a. Tin, ngaite Isua'n anni chu a tawk a. Chibai u, a ti a. Tichuan, anni chuan a ke phahte chu an va vuan a, chibai an buk a. Tin, Isua'n an hnenah, Hlau suh u, kal ta ula, Galili rama kal turin ka unaute va hrilh rawh u, chutah chuan min hmu ang, a ti a. Thlan vengtute thusawi. Tin, an va kal lai chuan vengtu sipai thenkhat chu khawpuiah an va lut a, thil awmzia zawng zawng chu puithiam lalte hnenah an va hrilh a. Tin, upate nen an inkhawm a, inrawn zawhin an inrawn zawhin sipaite hnenah chuan tangka tam tak an pe a. Zanah kan mutthilh hlanin a zirtirte an lo kal a, amah chu an ru ta a ni tih ang che u. Tin, ram awptuin chu chu a lo hriat chuan.